I tawngtai ang. Lalpa min hmangaihtu, Lalpa kei pawh taksa chak lo tak chunga Lalpa i rawngbâwl min phalsak a, social network kaltlei chanchin tha hrilh min la phalsak avang te hian lawmthu ka rawn sawi e. Lai ka unau local te hnenah pawh hian nungin in puang chhuak la, kan tlem hle a, mahse kan zi ngaih awm a ni tih kan hria lawmthu kan sawi e. Ropui leh chaw mawina kan hlan che a, i thu kan tih rik tur te hi mal min rawn sawm sak ang che. Lo thlir tu te, lo ngaithla tu ten kawng leh thutak leh nuna chu an lo hmuh fiah theih nan nang malsawm tu chuan mal min sawm sak leh la, ka lei leh ka min hman sak leh ang che. I ropui nan kan Lalpa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Bible chang pakhat kan chhiar anga Korin Korin khua mite hnen tirhkoh pawl lehkha tawn a ni a, Korin Korin bung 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 khat chang sawm pathumna an chhiar anga Korin aw Korin Korin khua mite hnen tirhkoh pawl lehkha bung 13 bung 13na ka chhiar anga remchana kan tawp mai dawn nia. Tlangkawmna khan hmangaihna tih nia thupuiah pawh khan hmangaihna tih kha kan hmang dawn a ni. Pathian thu thianghlim lo lo ngaithla ang u. Mihring tawng te leh vantirhkoh tawng tein thu sawi mah ila hmangaihna ka neih si loh chuan dari mai mai emaw dar men thek ri ang mai mai emaw ka lo ni ang. Tin thlarau thiang tin thlarau tin ang tin thu hrilh theihna neiin thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mah ila tlangsawn theih khawp hial a rinna famkim nei mah ila hmangaihna ka neih si loh chuan engmah ka ni lo ka ni lo ka ni lovang tih thleng ni sela kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Zainah hian ka sawi duh chu hmangaihna a ni a, hmangaihnain min nun sak a, hmangaihnain rawng a bawl a, hmangaihna vein Lal Isua kha khawvelah a lo kal a, hmangaihna vein tlawm takin ranin a piang a, chu chu engvang nge, chung a thil tih zawng zawng chu engvang nge, nang leh kei min hmangaih vang a ni. Chuvain hmangaihna i hlu em em a, ngaihzawng inkarah pawh inhriatthiam tawnna hmangaihna a awm loh chuan a inrem theih loh a ni. Lalpa Lalpai kan hre em em a, Pathian chu van a awm a ni tih kan hria a, Pathian chu lei leh chhandamtu a khawvel zawng zawng nun hlantu ni tih kan hria. Hriatna ringawt hi a tawk lo a, hmangaihna hi a pawimawh a ni. Vantihkoh tawng leh thu thu Vantihkoh tawngtea tawngtein thu sawi mah ila hmangaihna ka neih si loh chuan a ti a ni. Dar ben thek ri ang mai mai emaw da dari mai mai ang emaw dar ben thek ri mai mai eng emaw ka lo ni ang. Tin thlarau thlarau thlara thu hrilh theihna neiin thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mah ila tlang sawn theih khawp hial rinna famkim nei mah ila hmangaihna ka neih si loh chuan a ti a ni. Hmangaih nia pawimawh khawp mai. Thut pah lo insawn rawh va ti ila insawn dawr se. Heta ka bul mi mira thei hmangaih ngai ngawih ngawih, ka hmuh si tak ka thinlunga ka hmangaih si loh chuan eng nge sawt chuang ang le? Ti ru. Zainah Lal Isua Krista min hmangaih chu a hmangaih te hmangaih i kohhran te hmangaih ve theih tun Lalpa min puin che tih lai ka duh em em a ni. Dai ngai lo ramah min dah si. Ka dai ngai lo ah ka lo lut a, tunah chuan dam lo hmangaih nei ka nei ngai lo a, dam lo nia ai tha ve leh mai ang kan ti ngawt zel a, mahse damdawi kan awm chiah dam lo hmangaih an ngaihzia te, an thinlung hliam awl zia te, a dawm kang an ngaihzia te kan hmuh hian ka ka hmelhriat ngai miah loh hnam dang mi pawh ni se Krista avangin ka lo hmangaih ta a ni. A chang hian chuan ah. A chang chuan hrawm ve thin a, hriat ngai miah loh a han hlem duam duam te har ve ka ti thin a. Mahse, hmangaihna avang chuan ka ti tur a ni. Lalpa pawh hian min hmangaih avangin a chakma emaw, a vai emaw, Mizo emaw, Sap emaw, Negro emaw, Burma mi emaw a thlir lo a, min hmangaih a ni. Chuvang chuan Lalpa kan ang a nih chuan hmangaihna thlai kan zar tur a ni a, hmangaihnain kan leng za tur a ni. Ka hrilh ka ngaihtuah thin a, mama nia mi pakhat nen kan inkawm a, ta chu eng a ti harsan chu i hrilh mai loh le ka ti a, ka hrilh ngam lo a ni, kan tlawm sia keini chu chuvang chuan min pui rawh, nga ti hrilh ngam lo. Keini chu kan sual si a, sual a nih a inhriatna kha kan hmangaihna lai tur tak chu niin ka hria. Veikhat chu rawn kan bawlnaah hian a ni a, tah chuan mi pakhat hi mi rawn pan vang vang a, ka thusawi zo kha. Tunah chuan nangmah atangin ka zir ve tawh ang a, Krista ban pawimawh ka ni tawh ang, Lalpai ka lo hmangaih ngai lo, ka hre chiang ta a ni, a ti a ni. Lawmawm khawp mai. Chutiang chuan ka rawngbawlna ka kalnain ka tawng ve zauh zauh a, a mak ka ti khawp mai a, ringtu inti si hian hmangaihna hi kan nei tlem khawp mai a, kan thianawmnu pawh hi thu hi kan veng ami pawh maw ti duah mai a, lam peih ve khawp mai a. Hming chu ka sei lo anga lam peih ve khawp mai a, fel khawp mai a, a inkhawm bang chu chi mi rel tur e sung le a, chutiang mi chu kan tam em em a ni. Hmangaih nei Lalpan a ngai pawimawh si a, hmangaih te lenna khawpui mawi chu rinna mitin ka thlir maw, mi thianghlim te lenna khawpui mawi chu mi thianghlim te chuan hmangaih neiin an leng za ni chu mawni. Mahse kan ram erawh chuan thu sawi mah ila, hmangaih nei kan hnuchhawn leh a, min hmangaihtu te zawk kan hmangaih hian sawtna a awm lo a ni. Chuvang chuan ka ti a, ka hmelma ber leh min hawtu tan kan tawngtai zan khat phei chu ka rilru nal tuk hi a chhiatna turin ka tawngtai mai dawn mai aw tih kha lang vawng vawng a ngaihtuah a ni lo ve. Lalpa ringtu kan lawm khawng e. Kan tawngtai thiang ka ti a, ka thingthia ka thei ang angin kan tawngtai a, min hawtu leh min dotu tan kan tawngtai a, kar leh chuan maw kan lo inrem ta daih mai ni chu mawni. Hmangaih nen thil a va ti thei em? Zenan ringtu te kan nih chuan kan inhmangaih tawn tur a ni. Marawh chu Pathian thu kan sawi a, a zu zuar te, drugs addict te, KS te kan lo hmuh khum leh a, biakinn a lo kal ta chauh nena hmangaihna thla kan zar chuan hmangaihna tluantling a ni lo a, hmangaihna dawt a ni. Bumna a ni chu chu kan hriat hi a ngai ling ka hria. Tuna erawh chuan tih tak zeta Pathian hi kan koh a ngai a, Pathian ah hian kan innghah hi a ngai a, innghahna dang hi awm lo reng reng a, hmangaih tur dik tak kan hmangaih in a tha a ni. Tam tak chuan Pathian ah hian zu te an lo hmangaih thin a, damdawi te an lo hmangaih thin a, a nula tlangvalna bialnu bialpa a inkhawm lo mai rawh an tih chuan ni e, min hmangaih lo niang maw khatiang te pawh kha a awm ve thin a ni. Vekhat chu mi pakhat hian min lo bia fel ka ti khawp mai a, vawiinah i inbe char char ang aw ti a, ngawi rawh hei ka devotion hun a ni a, ka inkhawm lo thei lo a kei chu, i inkhawm dawn a chuvang chuan ki min dal lo mai rawh a ti a, a tha a tawk e a ti a, ni e tawk e, Pathian min dal theitu hi chu kei zawng dah that zel ka duh mahse ka haw lo che, ka lo tawngtai pui ang che ka ti a, ka inbe leh tawh ngai lo a ni. Pathian hmangaihna min daltir theitu kan hnawl ngam a ngai a, vui liam tur hi kan nei vek a, kan natna pawh kan hneh a ngai a ni. Natna ka inbawm tir chuan hmangaihna Lalpa awi kan hre lo fo thin a, Pathian aw hi chu a zawi si a, hrefiah tur chuan teimak a ngai a, chhiar peih te ngai inzir te a ngai fo thin a ni. Vawikhat chu aah. Rawngbawlin kan kalna tho a ni a, chuta rawngbâwl kan kalnaah chuan kei hi che che chhe ve thei deuh mai hi ka ni a, thu kan sawi a, pakhat chuan mic ka on lo ni tih ka lo hre reng reng lo mai a, tawng char char a pakhat hian a ri lo a ri lo hi lo ti thin a, min fiam a niang ka ti a, a hnuh khan kan thianpa Mic kha on rawh a ri lo chap leh thian mic kha khan on a tah chuan hmangaihna thu te pawh chu ka sawi a hmangaihna vang khatia min hrilh ka lawm em em a pakhat hmangaihna kan tih pawh hian pakhat erawh chuan hmangaihna thik chu chhia ka hun hman kha min hmangaih nge hmangaih lo pawh hriat thiam loh khan a min sawisel ta char char mai a kan thian pakhat chuan a mak hi ka ti khawp mai a infuih tawn tur kan ni tih te hi ka rilru a lang chiang a ni. Chuvang chuan ringtu kan nih chuan kan chenpui te chauh lo dai fem a mi te, mi sual leh bawlhhlawh min engah man ngaih lo te hmang hi a Pathian tu kan hrilh a, Krista kawng dik chanchin tha an zawh theih nan kawng leh thutak leh nunah kan hruai luh theih turin hmangaihna nen kan tawngtaiin kan dawm kang tur a ni. Chuvangin Lal Isu Krista'n a sawi a, tunah pawh Covid vei tam tak kan ramah an awm a, chungte tan chuan nang leh kei kan tawngtai thei a, kan ram tan te, kan ram hi kan hmangaih chuan Lalpa a cheng ang, kan inchhungkur kan inhmangaih zah chuan Pathian bawm chu a lo thleng ang. Pathian bawm hi maw Israel fa tunlai chuan an zawh tunah chuan Pathian bawm chu keimahni kan nia, keimahni Lalpa chen chuan inremna te awm thin a ni. Hmangaih chuan a dawh thei a, a haw ngai lo. Setana hmangaih nei chu maw thihna lam tluang hmangaihna a ni a, drugs ti tur ten, zumun salimna tlan tur ten, nula tlangvalna te a engkim maia bumna lir bumna dawt hmangaihna dawt pa a nihna a lang leh thin a ni. Chuvangin ka thalai pui te u ka chah duh chu chu Setana bumna tain tal chhuah theih nan Krista chu rawn pan ve la, sual kalsan ang che. Amah chu rawn pan ve rawh, i hun ti thianghlim la, Lalpa pawl fo rawh tiin ka insawm a ni. Tunlai chuan game hmang ten min bei a, kan thalai tam tak game hmangin a luh chilh a, tin social network phone hmangin min luh chilh a, Pathian chu vei buk pawhin kan tha tho tawh lo va, Pathian hmangaih aiin phone tih kan lo hmangaih, kan phone battery a down ang tih kan hlau a, kan thlarau nun a lo down ang tih kan hlau hlau kan hlau leh si lo a. Phone kan recharge ang hian Lalpa han an recharge thin ila maw a tha dawn hle in ka hria. Chuvain Lalpa in recharge loh hian tleina zawng tleina dang te kan zawng thin a, aa hlimna dang te kan han zawng thin a, a awm tak tak lo. Khawia amah hian hlimna tluan tling hi a awm lo a ni tih hi ka sawi duh a ni. Hmangaihna. Hmangaihna kan nau pakhat hian ka nau ka pianpui hian a sawi ve khat chu u an haw riau chia kar ngei tlat a ni a lo ti a, e ni lo ve min hawtute tan kan tawngtai kan tih tur a ni chu chu engtin nge i theih a ti a, ringtu ka nih chuan kan thei tur a ni nang pawh zu sim la Pathian rawngbâwl ang che tiin ka inhrilh mawlh mawlh a, amah chu tawngtai hian a chang hin chuan bei hi tawng lek lek thin a tha hlei a tha thei lo lo a ah unau kan tam loh teh reng nen kan farah teh reng nen ka ti a lo rui ve leh thin a pawi ka ti khawp mai a hmun dangah awm a khaw dangah ka inhmu ngai si lo a chutiang chu kan ni a lalpa beltu te chu min inhlawh ber an ni tih ka hria ila a tha reng ka hria Lal Isua hian min hmangaih avanga kan tan a tawrhna zo zai te hi ngaihtuah ila, kan tana inpek zawh zia te, kan tana a nun a hlut tak, mi tha ber kha mi sual ber ang hrimin sawi sak a ni a, thah a ni a. A thisen thianghlim luang chhuak ah chuan iska kan sual kai dum zawng zawng chu silfai a, kal tha lo nana te, lung tha lo te, cancer hrikna zawng zawng heng zawng zawng a phum bo tawh a, i rin chuan i dam dawn a ni. Peter-a'n Peter ang mai hi kan ning ka hria. Peter pawn ar khuan hmain vei thung a phat ang khian ringtu kan nih si hian kan phat, kan phat, kan phat a, a cha leh kan va ti leh hluai a, a cha leh kan kalsan leh a, kan mang an ve leh Lalpa kan zui leh a, kan hlim ve leh kan kalsan leh a, chutiang nun chu nei hi kan tam em em a, kan harh hi hun tawh tak zet a ni. Setana hmanhmawh em em a, sual hi a pung thur thur dawn a, engtiang kan thih dawn kan hre lo, Jakob-a ziak kan chhiar chuan chhum rei lo te langa ral leh ang nun nei kan i si a ti a ni. Kan nun hi a derthawng em em a ni, zainah nge kan thiang a tukah nge tuman kan hre lo. Chuvang chuan hmangaih taka ropui taka Setana hnehtu kan natna zawng zawng min hnih a, kan sual min tlengfai thei chu Lalpa hi i hmangaih ve ngawtin kan insawm a ni. Lal Isua hmangaihtute an inchhir ngai lo, amah chu rawn pan mai rawh vak bo tawh lovin tih te pawh hlauhawm a nih kha. Chuvang chuan Lal Isua Krista kan inhnim phum hi a ngai tak zet a, Pathian thu hi inthlamuan nan kan hman hi a ngai tak tak tawh a ni. Tunah hian damna tak tak a awm lo a, tunkum Christmas te hi damin kan hmang ngem, ruai te kan hreh thei ngem, kan zaikhawm thei ngem, thil tam tak ka ngaihtuah. Hmanzai kan suih khan khawvel lal thlang tur chuan virus kai kan lau lo mi tih tur khan kan pungkhawm tul tul a, Lal Isua fak leh chawimawi turin kan biakin a reh leh tlat si tih achang chuan hriatthiam hi har ka ti thin a. Mahse hruaituten a tha tur zawk an ti a ni ang e tih rilru te kan pu leh a, Lalpa hi han chawimawi tak tak ila, Lalpa kan chawimawina atang hian hnehna a awm thin ni tih te ka rilru a lang awn awn mai a, vein chu a inbuk nasa khawp mai a, enge a tha ber ang a tha lo ber ang aw tih ka ngaihtuah a, Lalpa chuan ka in chu hnam tin tawngtaina in a ni ang a tih angin kan thinlung hi hnam tin tawngtaina thinlung a lo nih theih nan Haw u, tawngtai thil tih theihna i hmang chhuak ang u. Kan ram a razo, riza, Kan ram a ro Eliza au leh rawh an ti ang kha. Nun Krista thil tih theihna hmang chhuak turin kan insawm a ni. Lalpa lo chu belh tur a awm lo. Vantirhkoh te pawna an chawimawi nin loh, Seraf thianghlim te pawna an fak ning loh chu keini misual ber leimi te pawn kan fak ve thei a, a va ropui em. Chuvang chuan Lal ber lukhum la chhuak ila, Lal ber i khum tir ang u. Chawimawina zawng zawng pe ila, a hming chu i fakin i chawi maw zel ang u. Lal Isua hming i fak ang u tiin kan insawm a ni. Zainah hian a ropuina hmu turin Lalpa i pan zel ang u. Kan natna, kan harsatna ringawt en lovin a tuarna en ila, a thihna, kraws kawng a zawhna kawng te, nang leh keimah avanga hrawm a tawrhna te ngai en ila, thlir ila, a thihna thia a nunna kan nun theih nan tho leh nun Krista thil tih theihna hmang chhuak turin hmangaih nen rawng inbualsak tawn theuh ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa, i ropuina hmuh tir la, i thu tawi te famkim lo taka kan tih rik tak te kha mal min sawmsak leng che. Lalpa, kan thinuah lal ber la, Lalpa, i hming che fakin awm rawh se. Nangmah chawimawi turin kan rawn kal e, i kut phah ropui chhungah kan rawn kal e, min tidam leh la, min enkawl leh ang che. Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.